Khaile, Laltena Khiangte, Mizo channel ah kan lo lawm leh vek che va. Kan channel a than ve zel theih nan kan channel min rawn tlawh vawi khat na nih chuan min lo subscribe ve ngei dawn nia. Kan hnu bih laiah khan enge thil thleng zel tih hre turin an hnuin bih zui leh chat teh ang. Thingthla var, Pasal tha ralkapa, Ziaktu, Machhuana Hrahsel, Bung 51na. Ralka pan tlangval rual khat hova ral hmatawng atang tur an han liam tak hnuah chuan Lianzika leh Hrangtin Khuma te ho chun la ti ti zui zel a. Ralka pa ralrel dan hi mak an ti kher mai. Eng ti hian nge ni kan hriat phak lo thleng thleng a ngaihtuah phak bik thin ni. Kum lamah ni se keini aiin a kum bi tam lo tih lah a hmel a lang reng mai si an ti an ti mai a. Ni e, Seon khaw harsatna tawh mek leh a hmaah harsatna an tawh tawh khir zet mai ralkap an han ching fel ta mai kha Lusei khaw tinah la thang dawn a. Ralkap a finna leh ropuina hi mak ti lo pawn awm hauh lovang. Tun an buaina tawh mekah pawh Sawibela te mitmeng atang mai a rinhlelhna a han nei ta tlat mai te. A mithah te ni se, khawti buaitute chet dan ang chiah a hnu hma han chhuah ve zel mai te hian a makna leh finna mawlh mai a ti lang a ni. Hei vang hian a tirah pawh khan Darsuaka meuh pawh buai ve ram ram a nih kha. Hetih lai hian ralkap a ralrel fing viau mah se a thiante amah aia kum bih tam zawk, pasal tha nun lo zawh tam zawk tawh te hian an ralrel chauh ring ta zawk sela ralkap a finna a lang ngai dawn lova. Hetia ralkap a ralrel an ring thei mai hi pasal tha dangte ropuina a ni hlauh bawk a. Fing in tiin ralrel ve teh han tum ni se an vaiin an tawrh phah hle thei a. Thiante thil tih lungawi taka zawm theihna rilru an pu hi an va han ropui em. Khua han thim hnu pawhin Darsuaka chuan, Zanlai thlen hma zawng chuan kan kal ang a han ti a. Ram chin a belna leh a hriat chiahna hmun an han thlen chuan engtiang taka chet lak ngai pawh ni sela buai dawnin a inhre tawh lo va. Aw le, pathum khan helaiah hian riahhmun sual ula, pahnih chak deuh feah khian in inkhuar ve leh ang. Chumi chak lehah hei ka nula hi keiin ka lo awmpui ang. Seon pasal tha te kha chuan dawiah min rawn um ngam hauh dawn lo va. Mahse an khual pasal tha ten awm lai a nih vangin an rawn pawng pawrh ve hle dawn a, an rawn lang ngei ang. Mahse khaw var daih emaw, khaw var hnu chauh pawh a ni zawk mai thei e, a han ti a. Chuau Rumi chuan, Tenawmpa, ka chungah hian eng nge ti tum? Helaiah hian ka awm dawn a han ti a. Darsuaka chuan, Min hnial min hnial lo mai rawh, ka thu thu ni mai tiin Chuau Rumi chu a han hnuk zui dawr mai a. Chuau Rumi lah a lo tang ve bawk nen. Darsuaka lain, Nang hian ka lakah beisei nei vang a ni lawm ni, i khua te pawh phatsan a keimahni min pui ni a han ti tuar a. Chuau Rumi chuan, Ni lo, Ka puihna chhan cheu hi keimah tan asin, a han ti a. Darsuaka lah chuan, I hmasial man zawng i hmu dawn a ni mai alawm, ti a han phih zui sawk sawkin chu rumi rak khawk rum rum chu a hnuk zui dawr dawr mai a. Tuman engmah sawi ngam hek lo, a duh tawk chin a han thlenpui a. Tharum nena inhnuk an ni bawk nen, chu rumi ke leh chawn vel chu a pilh nen nuan tawh a. Chu rumi chuan, Hetiang hian ti suh, zah ngai hram rawh han ti a. Mahse Darsuaka lah a phur tulh tulh tawh mai si. Chu Rumi pawhin a kein a rawn tlawh ve pawp pawp a. Mahse Darsuaka hian a thil tum chu thul a hnehin a phur ang tual tual mai si. Bengchheng reng suh tih pahin chu Rumi ke rawn lek leh malpui chu a han chum sak zawt mai a. Chu Rumin a ti lutuk chu tap zui vawng vawng mai. Chuti chung pawh chuan tan a la khawh ve nasa ngei mai a, kut lah chu tuar chawrh chawrh a, chutah zawng a tang reng thei ta bik lo. Chu hun remchang chu chuin Darsuaka pawhin chet a han la zui vat a. Khawkhat nula hmel tha leh khualkai miva mite sawi leh mipa tam takin an beisei ngam loh. Mi chunga leng ve thin chu ngaw daiah a taksa par mawina chu thliahsak a ni ta a ni. Darsuaka'n a duh han ti zo va. Chu rumi ṭap vawng vawng chu en pah hian. Ka duh hun hunah ka tan i awm tur a ni, a han ti zui zat a. Chu rumi rilru na lutuk chuan a thil tihsual a hre chhuak ta zut zut mai. Engvang kherin nge maw ka lo pui ni? Kan lal leh kan mite ngei phatsanin ka pui a nih kha. Keimah thiam loh rah ngei ka seng a nih hi tiin a ke che hlei thei lo chu a han tawm chho va. Muangchang a thut chu a han tum a, a va han pawi tak em a ti rilru pah vawng vawng mai ni. Engmah sawt tawh si lo. An khawtual lamah ni se, a chhungte zawng zawng in an chan tawh bawk si. Ka pasal tan chauh ka thianghlimna ka vawng tur a ni lo ti ve thin kha a nia. Chung zawng zawng lah chu tunah chuan awmzia nei ta si lo. Tih theih a nei lo va, an thiam loh hmasak vanga ngai lo thei si lo nen. Mahni inthiam lo takin rilru na em em in a mittui a dir zung zung mai ni. Dar chhuak a la in. Kha i hlim viau si kha. Khati teh vaka rak chiam chiam lo khan tha te te a awm mai tur reng alawm a han ti zui a. Chuau Rumi hian he pasal tha hi ten ngawih ngawih mai. Mahse laka tlawm tawh miau si a. Dar chhuak a naute lah an awmna hlat loh bakah thawm lah chuan dim lo nasa mai nen an lo hre ve vek mai si a. Engtin tak chu Rumi chu ngai ang mawle. Thlifim vir vel dan atang pawhin khawvar a hnai tawh tih hriat a. Ralkapa chuan a naute han melhin an thlang ruam hla deuh fe a mei eng te chang chang chu han kawk a, an la hlat ang reng viau mai. A naute pawh meng phelh phang tawhin an hah hmel ve hle a. Ralkapa chuan, In hah tawng khawng dawn mang e, lo chawl tawh u. An ni pawn chawl a nih dawn khu. Kan zuk bih fiang e tih lai chuan hmeichhe tap rawng rawng ri chu hla tak atang hian a han hre fuh ta a. Darsuaka hian a tum thum nan chu Rumi lakah nuam a lo tawh leh lo ni. Ralkapa hian thli in a rawn beng fuh em avang a hre mai a ni a, a hriat pawn hre zui leh tawh hek lo. A naute chuan Khai kan chau lo ve an ti ve tlat avangin an vai chuan an liam zui ta zel a. Ralkapa hian hahchawl tura han tih chhan pawh amah maia liam chuan a nang hman mai tura inngai a. An vai an liam chuan thawm an chhuah mai a hlauh bakah an muang deuh dawn tih lah hai si lo. Sawi fo tawh angin Darsuaka hi pasal tha fing ve tak a ni miau mai a. Hetia chu Rumi laka duh a han tih leh hnu lawk hian a naute chu han kovin, I liam ang u a ti leh ta mai a. A naute rawn hnai mai chher thlarah chuan chu Rumi malpui leh chawn velah thisen dal lam deuh lo luang deuh ngei chu tu man an hmuh hmaih hauh lo. A nau pakhat chu han melhin, He nu hi liampui nal nal ang che, keinin hnu kan lo dal ang. Duang angin in awm thei ang a han ti zui mai chu. Chu Rumi thinrim lutuk khur dar dar chuan a tha tawpin Darsuaka hmaiah chuan han beng thuai mai a. Tenawm lutuk mai, i la thi thuai ang a han ti a. Darsuaka chuan, Chu zawng kan la hria ang chu, rin ang ngei i ni e a han ti a. A han nui zui huk huk a, an liam zui ve ta hlawm a. An nau pakhat chuan chu room chu liampuiin ani hi chuan a chunga eng sual mah tih tum hauh lo va. Lainat takin lungai reng reng suh ka laka zawng i him ang. Mahse kan pasal tha laka zawng khatiang kha i chan tawk a ni ang. A chhungpui nu pawh zah lo fo a nia a han ti zui ve sap a. Khawvar chian hnu lawk chuan ralkapa te chuan Darsuaka te riahna chun han thleng a. Ralkapa chu han ṭhing ṭhiin an meichhemna vap te chu hnai taka han bih chiang a. Aw le, kan um phak har tawh lo vang, han ti sap pah hian a rawn ding chhuak a. A naute chu han en kualin an mitmeng rengah zan an chhin lohna a lang chiang ngei mai. Hnu uluk taka han phir leh vang vangin an mi umte hnu chu phir leh ta tlat mai. Kan mi um zinga pasal tha hi fing riau mai. Tunah chuan kan rahna tur pawh kan chian a ngai ang. In pal tur reng reng pawh chiang ang che u han ti sap a. Midang an tawng hma chuan hmanhmawh rum rum pawh tul lo ve. Tah hian ei rel ila. La hma deuh mah sela mi lo chen bel tawhna hi nuam ngai e a han ti ta daih mai chu. A naute chuan mak an ti riau mai. Ralkapa hian a naute hmel an chauh zia lo lang chu hai lo avangin han hahdam hlek sela duh nia. Tun an thlen chin hi a lo dai ve zauh tawh hmun a nih pawh hai lo va. Heta tanga hmarlawi lamah kaiin lampui a pan thei tih pawh hre chiang viau mai. Darchhuaka hian hmanah ralkap a liamin lampui pasal tha Liankunga te leh Luanghmun pasal tha Sathrima te intawnna lai vel kha a pan riauvin a hria a. A ni pawh ni ngei ang. A chhan pawh khalai atang khan khawi khaw lam ve ve pawh hlat lua tawh loh bakah khan a remin a fel fai a. Thing lian pui pui a tam avangin phen tur pawh a tam bawk a. Ralkapa chuan a naute chu hahchawl turin a han ti a. Amah berin ei relin a che zung zung mai si a, midang tan han hahchawl a nuam chuang eih si lo. Ei rel an peih chuan Hrangtin Khuma te pawn rawn lang ve nawlh a. Anni zawng tlemin an la chauh hmel lo deuh a. Thil awm dan te chu an han sawi dun leh zawk zawk a. Ei an lo rel kep avangin an han bar zui mawlh mawlh a. Ralkapa chuan, Luang hmun pawh kan hlat ta lutukin ka hre lo ve. Eng pawh ni sela, heta tang hi chuan tlangval pahnihin Lianzika te lo nghak sela, kan liam tlan tawh tha mai awm e. An khaw chhung kan kai ngei a ngai dawn a nih hi han ti zui sap sap a. An chaw bar vang te chu funin mi pahnih chu Lianzika te lo nghak tur chuan an awm ta a. An ei tur te lo rel sak turin an han ti a, an liam zui ta nal nal mai. Darchhuaka ten an khawtul an hnaih tual tual a, khawkai a hre ta tawlh tawlh mai. Pasalṭha hming lian tak beidawng a kir ni zawng a hreh ve kher mai a. Tunah hi chuan Churumi te nen pawn in tawk khawm leh tawh a. Churumi chuan Darchhuaka hi a ten hian a ten hluah hluah tawh a. Darchhuaka lah hian ngainep fahran hian ngeiawm tak takin a chhaih fo mai si. Tuk thuan an han rel zui ve a, pakhat chuan, Khua kan hlat tawh hauh lo mai, chawhnu thlang herah zawng kan kai hman ang a han ti a. Darchhuaka chuan, Kan hlawhchham ta si a, khua kai pawh chak awm hauh lo mai. Min rawn um tu an awmin a lang lo bawk a, khua atanga hla lo deuhva khua han nghah thim pawh tha awm e, a han ti a. Chu Rumi chuan, Pasal tha khua atanga chhuak ve meuh hlawhchham a kir tawk lek i ni. Hmeichhe awm nem pawh dim dawi lova i duh leh mamawh phuhru tura hriam lek hreh lo ni kha le. I dam rei leh i hlawhchham rei ting a ni mai. Nang ang pasal tha inti ve te hian alawm kan chi ti hming hliau thin a han ti a. Darsuaka chuan, Lo ngawi mai mai rawh. A nuam zawng ni lo, a hrehawm zawng a tih dan che ka hria nia. Hmeichhia mahni lah ka dim hauh lo mai tur che asin, a han ti a. Cho Rumi chuan, I duh chu han ti ta che, ka tan damin awmzia nei tawh lo. Nang hian min ti che vek tawh a nih hi. Piangsualah min siam ta chung hian lainat a hnehin min la va va maw? I zak hauh nang e. Pasal tha dangte chuan dim dawi takin hmeichhia leh naupang an ti ngai asin. Thih hlau viau turah min ngai a ni maithei. Ni e, thihna meuh zawng ka hlau thin. Mahse nizan atang khan engmah ka hlau tawh lo. Thih hi ka duh fe zawk asin, a han ti khur ve ta hlak hlak mai a. Darchhuaka chuan, Duh ngawt mah la i thi mai mai dawn lo ve. Hrehawm takin nun i hmang ang, a han ti khum tuar a. Kal i siam ang u tiin kal an han siam dawn a. Chu Rumi chuan, Ka kalsawn tawh dawn lo a rawn ti ve ta tlat mai. Darchhuaka ngaihdan pawh pel chiang kher mai. Mai mai chuan, Mipa kal lai hmeichhe pakhatin i ti kham ang maw? tia ban rek a han la lawpin a hnuk zui ta hawn hawn mai. Chu Rumi rak vawng vawng chu an piah hla deuh fe tang chuan ralkapa te pawh chuan an lo hre chiang ang mai a. Ralkapa chu dawk zawk zawkin Hrangtin Khuma pawhin a rawn um rang ngang mai. Chutah leh Seawn val thinrim tawh te duh tawk an han tlan mai zawng an chak ngang mai a. Luanghmun val te pawhin thawm an lo hre rang kher mai. Chutah leh khaw lam panin an tlan ve ta mai a. Chu Rumi pawh Darchhuaka chuan thlahin pasal tha ber pawh chu a tlan ta liah liah mai. Ralkapa chuan, Khua pawh kai sela kan um zel ang tiin a han tlan chak zual sauh a. Chu Rumi lo ding kang mek chu zuan khum zawkin Luanghmun val tlan lai mek lu per nawlh chuan a han chek a. Ngaihsak zui hauh lo hian a tlan zui ta hmiah hmiah mai. Seawn valte tlan chu an chak nasa mai si. An thinrim bawk a, hriam lek kawiin an tlan fer fer mai a. Darsuaka te lam hian an hlauh vang chu thuhran ni se, an intam hleih nasa mai si a, tlanchhiat ngawt mai loh chu kawng dang an nei lo a ni. Sapuiin a sa um lai bak ngaihtuah lova a melh ngar ngar ang mai hian midang reng ngaihtuah lovin Ralkapa chuan Darsuaka chu mal thlun ngar ngar mai a. Chhun vanglai pelh hnu deuh lawk chuan Darsuaka te chuan khawchhung an dai tan ta. In hmasa ber an thlen chuan nu nau mang ang thawm a rawn chhuak nghal a. Seawn val ten in hnih an thlen atangin luang hmun val te chu an sat ri ta pawp pawp mai. An tre tuar a, an hlawm nawk nawk mai a, an hnunga miten an rawn chil zui bawrh bawrh zel mai si. Chuti taka an tlangval leh pasal tha rawn tlan che hawng ta mai chu mipui tan pawh lo hlauh loh chi ni lova. An hnungah lah tlangval sawmli tur zet hi an rawn tlan chho hem hem mai si. Darsuaka tih loh chuan thal zo a ni ta mai a. Darsuaka lah chu tlan chak ve kher mai a, lal in lam pawn a tlan zel a, ralka palaina hriam lek chuan a um fer fer mai. Chutah mualkil in pakhat han tlan hel zawkin Darsuak kan lal kai ṭen kai a tum chiah chu ralkapa chuan a lo kai khalh thei ta tlat mai. Dim lo zetin a han tlawh let dawt mai a. Luang hmun tlangval in awm ang ang te pawh an rawn lang ve ta nauh nauh mai. Mahse hriam lek sa lo tlan te lakah zawng chet la ngam lovin an tawlh dawr dawr a. Lal in atang chuan Lal vawng tura leh mualkil te chu rawn langin Lal fanu Laizawni pawh rawn lang rang kher mai. An rawn chhuakin Lalmuala khualva leh pasal tha thinrim em em mai te chu an rawn hmu rang kher mai a. Mak an tiin thinrimna in an khat nghal a. Lalvawng tura chuan, Tute ngei nia ka khuaa buain an rawn siam ngawt a, a han ti vin thawt a. Hrangtinkhuma chuan a cheng rang lek kawh vah chung hian, Nang Lalsual khan zahna hre ve ta em em che. Seawn khawtual hian i pawi kan sawi em ni? I pasal tha te hian engvanga kan khua rawn kai a, kan mite nunna laksak ngawt nge an nih? Chung zawng zawng chu i hre lo vem ni a han ti zui tuar mai a. Lal fanu Laizawni chuan pasal tha Hrangtinkhuma chu melh duh kher mai. Lal vawng tura lain engah vak ngai lo hian, Inkhua ka pasal tha Darsuaka te hian buaina an siam a maw? In chan tawk chiah ni chu. A ruh no no chhuaka an ti ngai a ni lawm ni khah. Chuvang ngawtin ka khawtualah hian buaina in rawn siam tur em ni? Tunah rang takin liam ro. A nih loh chuan ka pasal tha leh ka fapa ten rawn kir a nih chuan nun reng in nei lovang. Lalvawng tura pawi khawih chuan chak ngai lo va nia, a han ti a. Hrangtinkhuma chuan, Zahna pawi la hre lo che va maw? Kan chhuak lovang. I khua hi kan ram thak ang a han ti a. Lalvawng tura nui chu za ngang mai. Ralkapa chuan, Lal sual mai mai zawng khati khan lo iak ve mai mai rih teh. I pasal tha hian nun a phu lo ve tiin Darsuaka lam chu han melh a. Vawngtura chuan, Uai, ka pasal tha i zam ta em nia? Hetiang tu tih pawh hriat loh hian Lal Vawngtura keite mi va cho ngam che maw? I Lal Muala ngei i chhawn a thlep ta mai dawn em ni? Pawi pasal tha te pawhin an ngam loh dar suk a khai ni lawm ni? tiin a han fuih tuar tuar a. Hrangtinkhuma chuan, Pasal tha ralkap a hma i ding ngam lo va nih pawhin ka hmaah hian i ding thei ang, a han ti zui ve thawt a. Lalvawng tura ten ralkap a hming an han hria chu an meng zawk zawk mai. Darsuaka chuan, Khai, ka hmachhawn chak ber pasal tha ka hma ding a nih hi. Ka ropuina a zual zel dawn e tiin a cheng rang dahin a milu lak chem chu a han phawi a. A chhungpui nu leh a faten an lo bih ve ran tih pawh hai hauh lo. Hriang hmun mipuite pawn rawn tlan khawm kim a ni ber tawh a. Lal chhungkua leh mualkil te lah an la zam reng reng lo. Hetih lai hian Lal fapa hovah ram lama nun chan zir luang hmun val te pawh khaw lam an rawn pan ve mek bawk a. Tlangval sawmli zet an ni bawk a, an thawm pawh tha ve ngang mai. Lal fapa khaw ruma hova liam te chuan dai an rawn thleng a. An tih thin dan angin an rawn au khawk rum rum mai. Mahse an khaw tualah tumah lo chhang tun awm lova. An rawn hnai zel a, an lal mualah mipui lo awm tuau tuau an han hmuh chuan chak zeta rawn tlanin an ral thuam pawn rawn lek ve nghal ta mai a. Hrangtinkhuma leh naute chuan lo ep nghal vatin an inkar boruak chu tang nghal ut mai ni. Pasalṭha Satliana han hawi velin Darsuaka pan chat chat tu pasalṭha hmel chu a hmuh tawh anga va ti ngai em? Tunge tih zawng a hre mai si lo. Chutah Lalfapa Khawruma chuan, Tute nge ni teh chai i nawr ang aw han ti tuar mai a. Mahse chutih lai chuan Lianzika leh Naomi 20 te chu an rawn lang zui ve leh ta mai si. Lianzika chuan, In ngam chuan che than la u la a rawn ti ve ta lung lung mai a. Zahrawka lam ten Lianzika lam ten rawn melh a, Lalfapa ten Hrangtinkhuma te lam. Tunah chuan Darsuaka meuh pawh pawr leh thar tawhin Pasal tha Darsuaka hmachhawn ngam chuan lui zuar a ni mai tiin a milu lak chem vain a rawn zuan a. Ralkapa chu lo tawlhsawn zauhin Darsuaka leia tlak leh rual chuan a rawn nawr let phut a. Darsuaka pawh tawlh hnung dawrin a thal teuh ngang mai. Rawn ding chhuaka a chem rawn lekin Ralkapa nghawng tum ralin a rawn vai leh puat a. Ralkapa chu tawlhsawn lovin a han kun hniam zawk a, Darsuaka pumah tak a ha chek fawng a han sawh nghek mai chu. Darsuaka pawh ek thawtin hnung tawlh rawk rawkin a kun zui ngawih mai ni. Lalvawng tura chuan, Ka pasal tha zau mah ta che maw? Saw Zahrawka leh Satliana pawn rawn lan saw a han ti a. Darsuaka pawh chu rawn ding mar lehin Ralkapa lamah chuan a han dawk leh zawk a. Chutah ralkap a lo thu hniam zawkin a hachek a han vai puat mai chu Darsuaka awmah chuan hachek kha a pil dawk khawpin a thum dawt mai a. Darsuaka pawh chu ding chawtin a khur zui dawt dawt mai. Ralkapa chuan Darsuaka ban chu han vuanin, Pasal tha i sual ra zo i seng ve ta nih hi tiin Darsuaka ban chu a han her zui rawp a. Darsuak a au ruah ruah lai chuan a ka ah tak a ha chek a han chek leh bur mai zawng. Darsuaka chu an lal mual a tlu khur ta zawih zawih mai. Darsuaka tlu tawh hnu ralkap pawn a han chek zui leh ta siah siah mai chu Zahrawka pawh chu rawn rak thawtin keimah nen aw a han ti a. Hrangtinkhuma te chuan an rawn bawh ve ta mai si. Lianzika ten an rawn nawr bawk a. Ralkapa pawh lalkai ṭenah chuan kai zawkin Mualki lal hnaih bera awm hrawkah tak chuan a lu uai hnawp khawp hian a han vai a. Lal vawng tura tlan chhiat tum chu han phi let zawkin Lalnu Khamliani pawh chu a tlawh bawk nghal rawp mai a. Nu naumang ang tap thawm nen pasal tha leh tlangval ngam leh ngam, incho leh incho, thih pawh ṭih eih lova an han insam ta miah miah mai chu a va han rapthlak ngai em. Khai le helaiah hian duh tawk leh phawt ila. Ngaithlatu zawng zawng ten he video hi min lo like sak leh theuh dawn nia. Rawn chhunzawm leh thuai kan tum dawn nia. Eng pawh ni sela, lungngaih leh mang an hlim lai pawhin Pathian hnaih hi tha ni.